se in ta ero akal na tu po su lok ping lawa amang e asir siang lok si lawa soi lok tu ka shelo akong zo tu tu po an siang lo enge bang hian a thin an hen apo in ta akal tu thu te chap a hriat tir ani ti chuan chu hun chu pan pa chuan me pan en vela akal na tu angai tu chap ani ber mai ulu taka a hriat nuwa kenyan lens a hring pa a thlang ta he kenyan lens a hian slot kenyans a tam a slot kenyans te hi lung sang tak tak hian sa tak tak angan siam chu tiang parang hmun te tam te le korong lo om te ani berang chu video kan ani chuan a chiang mai ome lung le lung in kar kal theina om che tak ani berang chu he tiang an kenyan lens national park a hian a tam hle ani adventure sports lam tui ni te tan chuan hun tu thu sam ani a